Michigan State University tanga graduate lim KDBS ki chu Subaru telescope manga vanlam thlir chu na lo boi hlea chutia en reng lai chuan comet pakhat akong zo tur riat po ni lo chak tak me thlok fur mai chu a hmu chuak ta hlau mai chu comet chu tun ma tanga tu mala hmu chu lo comet thar di ani tlat ke chu na ming than pha ngai don ti hria in ati mai te po chu an lim hle an professor chu rang taka hriat tian ngal ania ani po chu hlimin ke ti hlo tlin na chuan alom pui khermai chu comet chu ke ti ming choi ngai chuan comet DBS ki ti in avu ange nge zilai dang lo om ve te chu nan professor Randall chu ngai sa takin chu comet len zong le apan lam te chu an lo zo thuai thuaya professor po chun phur takin an chu chuk zung bok chuta le a mela chun zamna le hlau thona mel alang ta tlat mai zilai dang te chu rang taka hotirin keit nena chun thil omjia a rilta chu comet chu kem kola ya thuini in darkar khata kilometer sim hile sanga chaka thlokin khovel aron pan mek ani ektina mata kan tilo chun khovel aron sungei don chiang chuti huna chun khovela thil nu zong tu ma dam chuk reng anom don lo ektingin nge an pumpel ta kang le lawin bo se nan la tharuk le ni som poli chi hun an nei le ngal keit po alau thongin ama ang tak zat mai le rantakin NASA Planetary Defense Coordination an hutupa ber te di chu biak po ngalani a an thu siat zong chu an fil ta vek te di po chu na lo ngai poi mo in rang thayang bera thunei tu te beng atlen theinan Randall le ke te chu na tur thlo na chu thon ngalin arang thayang berin Washington DC pan tur chuan aron riat tir ngala chumin hu chuan chol po chol man lo chuan president motorin White House lama chuan an tlang le ngal ani White House an vatlen chuan a staff te kaltlangin an thu siat chu president chu riat tir ani a an ni chuan pon lama an lo hak thung ma se president hena tang chuan chan na engma an dong tlat lo chu thil chuan ati boi mi alo ni om takin United States of America President Veme Jenny Orleans mela chuan engma alang chuak lo tlat birthday party lama chuan alo boi dei chuni in Kate Randall te di te chuan dargar khatlai mai president chu mutumin an ngakta atopa chuan president fapa Jasona chief of staff ni bok chu aron lang ta ram mai le te di te po an lo thuai masele Jason chuan lo vo hori tur le atuka local le tur chuan ati tamak mai shil hai le thinrim takin an ni po chuan an hota usan tamak mai le kunenga mochen huwa chuan president chuan ama motur chuan aron kota a Jason po chu president office chuan lo omve in Randall le ke te ro anzam khop mai ma se an sui ngai an thil mu le hriat zong chu zam tak chung chuan president office chuan an soita tharuk chi in bo se na hun an nei thule comet chuan khovel aron sut huna chuan atom bomb na tak ang mai ani tur thule chu chuan lin hing le tsunami na satak atlen tur thute khovela nun na nei reng tutal madam khu chu ngai na aum lo tur thute thleng chuan war takin an soya president la chuan ngai serious lo umel zaten chu comet chuan khovel aron sut theina chance chu za engza vel nge ni le tin alo zot leta Randall chuan za ti changram makin thildang engma asailo president chu angoi ra mai an hmaloka America in thlanpui an nei dona tuna din hun nga hi achel le theilo chu ala uber le arelu tu ber chu ani tlatri chutalo tong chuk le in tedi Randall le ke te chu malin tuna tan chuan chung thil chu an boi pui ri lo tur thule an ni po chu mi pui riat tura an ka ang hau lo tur chuan avau ta chak mai le in thlan zo ma chuan ma alak theilo atita bur mai bok malak mon mo ngai thu chu Randall te chuan han soi view ma se president chuan angai thadu ta hau lo mai bedong zet chuan an ni po chuan White House chu an chu asan tangot mai khovel chan chu thei alani ring laya election ringot president in abui pui mai chu an rethiam lovin angai tu toy thak anti tak zet mai sarkar te lo chuan an ni ringot malak na chuan omzia nei lovin kong thuyan kal thei silo sarkar chu anau nge angai tlat chuti tur chu mi puite chu an poi mo ngei don vani thla takin KTBL pa Philips chu
journalist alo ni hlau mai ani chun rom hun na siam puin journalist dang ta ne na aru ka anin biak na hun chu asiam pui thei ta hlau mai chumi tum chu New York Herald newspaper director po chu lotel vein Randall chun comment an hu chu thu le khovel pana chak taka aron thlo thu te khovel ron den me chu nuna nei tu ma andam ka chu lo tu thu te chu soite te in President Ben Hill po athen to thu le election dona wanga sarkarin athup tlat thu a soi me chuan journalist rol po chu an lung oi lo khermai chuti lai solar brak ti hiala an sei ramsang sanga chengten an clear thup thin the daily rip sowa chuan ketle Randall te chu inlan tir turin ruam manna an siam puita an huna lo thlen ma chi chuan clear tu an tam le zual be sein milar tak pakhat Riley beina chu an han kom te te a mi puite chuan so chu an clear tam ta view mo tia chuan Randall le ke te chu sowa chuan an in lan tir ta an thir shi zong zong chu mi pui ma chuan soin in ralina dar an konrik saka tharuk chau huna to thu chu an soibok mase maktak main chu so hoste ber chu oi lo berber te chu ani ta tlat mai rilu lama hrasan ya te chuan puin doctor mutur te chun an lo rom vela chuta ke ngi dan chu apel ta thak mai thuta kani thu chu ur ta ka soin between en chuan so chu achu san ta dai mase lu pui te chuan thutak ani chu pom harsa an ta viawa hostela chun prank mai ani thu ana puang zui ta deu deu moilo tak takin ke ti thalak te chu mi pui te chuan siamin mi matan te an lamang ta da a hate comment la adong samai chukte wang chun a bel pala chun a then pha dai zui hunte liam le dewa chuti lai chuan mak tak main President Orlean thalak moilo tak chu social media lama chun alik out ta thut mai mi pui te la chun suinu man ti in Orlean chanchin moilo tak te chu tlang zar chawin selna tam chho ta viu mai chumi ni wang chuan an hmalo ka intlan puilo tura po chuan ne na achan zolo mai arin ta chutinga an boi nuai lai chuan FBI lam chuan Teddy Randall le ke te chu anon man tam mak mai le masetan in lama kalpui ta lo chuan White House lam an pan pui ta dai thung White House an vatlen chuan President Orlean chuan scientist ne na hun taka an sui nuwa an thil sei chu adik ngei ti an riat thu le malak ngal an du thu chu alo rila ke ngei dan ero ani lo na samai election na chak lo thei din huna adina wanga mi pui thlop na am ulet le theina na malak tum mai ani ti soin khovel chan him aya politics adin mun ngai poi mo zo ani ti in a an khum ta phiar mai Olimpo chu na zep lem lo maseket le Randall te chun engwang po ni se khovel chan himani theina turani phot chuan an pom mai chu angai ani ti chun Orlean chun pui ma chun thuwa soita comet pakhat chu khovel pana chak taka alo thlo thu le tlanga hnuwa chun khovel aron sut tur thu te chu poiti hmel taka mi puite riata pong chukin khovel chan him tura thei top chu atum thu po chu apuanga amhalak na chuna mo phurtu tan sipai general Benedict chu aruat thu le atha chang dol tu turin Kate Randall le terite aruat thu chu asoibok chuta tang chun Orlean chu aming aron moi chole ta a intlan puya po chun ne taka thlantlin alo ni le tabok tuna chun an ruam man na hun chu athleng ta rocket nuclear bomb phur chu kap chuk tur chun anin buat seya khovel me te chun an tum chu alotlin ngei theinan an tong trai na sa lebok President Orlean Kate le athin te po chun thodeb dep in White House atang chun an lo thlir ve a an rocket chun chu kamet hlom tak chu adu na laya tak chun aka fu thengem chuti lai chun President Orlean thlop tlat tu le campaign lai tang to a sumla pai tam taka Orlean vul tu tech company pakhat bus anti mai nei tu le billionaire ni bok Peter Iserwell chu lo thleng ve in chumi hnu chuan rocket po chu an kap chuk ta lo tling taka ka chu ani chu mi puite chuan lomin kotan bank dura chuti lai ero chuan Peter le Orlean te ero thilpai mo sei turin midang zinga tang chuan arukin an put ru zau mi puite chuan an rocket ka chu mun tak le hmunom ti tak chuan an thlir dau dawa rocket po chu thlok sang zelin lei orbit achu san trap tia chuan
mak tak main an parachute paita chu ti parin leilama chuan aron tla duai mai chuti an mission na fel ta thut mai chu mi puita chuan mak anti in an sil hai hle Kate Randall le ta di te po chu lungai takin room pakhat chunga chuan an tom thapa Olin ero a cabinet tenen meeting poimo tak an nei mek thung Jason chu Randall te omna room lama chuan lo lut phein Randall hena chuan president in White House chief science advisor tura aruat thar thule meeting join venghal tur chuan aron kova Randall po chu manmo takin meeting room a chuan lut ngalin Peter Isherwell chuan thu alo soi mek atu soi kal mangatang chuan mission felta po chu an room man lok vek ani ti Randall an riat chuan athin rim hle mase Peter chuan chan le wang na yati an ni thu chu a hril fia tuna comet khovel lama lo thlok mek chuan mineral tam tak apai thu le changkai taka man thei ani thu sein khovel alo na ideu hnuwa chuan te takte te ya ke dar tura ka tum ani thu le chung ke athem te chu drone manga Pacific to India ta tlaktir ani hnuwa US Navy ten an vil ngal tu thu asei chuan Olin mek po chuan thra ati hle mase thil risky top ani anti sualani hlo chuan khovel a chawek ngei don si meeting te an zon hu chuan Randall te di le Kate te chu bara in muin Randall chuan an kim a thin te hena chuan na soya Kate lunga oilo kher mai athin rim chu a in sum le theitalo mase mak tak main Randall chuan an thu thlu na chu alo pom ve thlap mai alo ni bara lo om ve de chuan an thil sei chu lo re thoin chiang zo ka sei turin an ngen hloma Kate book chu in sum theilo le a chuan atang le ta Comet chungchanga thudik le President Olin Hova sarkaru manna chu apuang fai takel mai le mani samhim purna atana midang nun na sak tuma chuan apu zibok mi puita po chuan chu thu an han siat ve mek chuan an thinim na chu an theina na chuan lan tirin kotler tin maya chuan boina achuk ta pop mai boina chuka mo phurtu a chuan ngain ke chu FBI ten an man le ta mase Comet chungchang chu mi puitale media ma engma seve to lo tura havawin intiam kamna nen chuan an chu le ta a ke chuan beidong la riluna taka khuwa chu chu sanin anu le pate channel ma chuan akal ta daya inawa thlen chuan abei seilo deuh thil avatong le tatlat anu le pate chuan President Olin thuthluk na chu tha antin ke chu in chunga polu anlo phal le tatlat lo mai ke ti chu ni pui ma dot asaya mi te ati Chinese suin Comet chuan khovel alo su don lo tur thule khovel alo thlen ma ka dara a mineral paite awanga an ram le mi puiten an ho sakpui tur thu chu sarkar chuan alo puang diam to a mi puite po chu sarkar lama chuan tang le thum to in anu le pa ngai po chu sarkar lam tang alo ni der to President Olin a thlop don ani lo chuan ke chu anina chuan lu tir an tum ho lo Dr. Randall Mindy ero White House Chief Science Advisor ani angin an mission a chuan a khai pa berpol ani ta a TV lama po in lan tama nuam po ati hai hle nikhat ero thil adang ta Randall chu Comet an ka noi hnuwa athem te hroi koi tu tur Isherwell John te tlo tur chuan kala White House Chief Science Advisor kani angin I drone te hi vai khatal en chin na nei phot kadu ani awati dek chu Isherwell chuan a company ring tok lova ngain chongkam feki bar rang chuan alo chun pop mai le chuta se chuan Isherwell company le President Olin te hlok ma atan chawa man changkai ani ti chu Randall chuan in thethiam ta ani na ve chu engma alo mai alo ni Comet lo thlen nan chuan ni somni le panga chi om ta Randall po interview chu ala ma chan fawa media ti aro sarkar thunu na hnuaya om vek ani to a movie siam tu tala chun Comet chu film thun do na mangin film te anlo siam thul Comet in khovel aron sutni tur taka release tum te po anlo om ta deu media ma chun Randall chun reilo te hnuwa kan vain kan thevek don ti in out appear mai ma se tu khokha ma in enga an ngai lem lo White House na po chu rilu ha tak chung chun aban san ta dai mai lelama ke po a chian char thar ole nen chun lo dunin khovel mi te middel na chuan an zawai tan top na aron thlen don ti asia engpo ni se hun top chu hlim takin a thien pa
ule bula chun man atum ani zan khat chule vansang taka chun arsi eng tak ke chun amuta chuan comet soi nge chuan chak takin khovel chu aron panzel ti hairual ani talo mitlong poin amu theider to mithen khatte po chun an hu ve a hlauna na satak chuan aron tum ta chuk chuk mai le ketle randal te po chu in hole in tedi ho chuan campaign just look up ti chu an kalpile ta a chu comet chu tak tak ani thule mitlonga an hu thei to thu thlenga mi puinol puite hriat na ani mi puite chuan thlop se sarka chuan mala se an du tak zet mai chuta mi puite po chuan an thiam chanta zai thiam le milar tam tak te chuan kit te chu an thlop ta le a mase president Olin chuan randal le kit te chu dot varlar tu le tulava mi te thlawar tu ti in apu let ve thung comet chuan khovel alo sudon lo ti in don't look up campaign anti chuak vele tama umai mi puite po chu hlom nia in thenin an boita nuai mai le tuna zet chun US chu beisei tur om talo ti keite po chun an reto a an beisei chun chu ramdang sarkar te an nei Russia India le China tang rol de chun ma an ron lat hlau mai le ma se an rocket chu man mo taka siam chup chuk chuk ani awang chuan van doi thlak takin an ka chu main apuak le ta hlau mai si bei avadong em ve o tuna zet chun comet chun khovel alo hnai tak zet mai mi puite po chu an har chuak chanta ma se atlai zo to darkar tlem te ba ka om to lova tuna chun khovel thiam na ma in chan him thei ani talo ramsang sanga cheng mi puite be se na om chun chu Olin le Israel te thil tum lo tin na chau chu ani ta Randall ule ketle te di te chu lungai tak chuan Randall in lama chuan an kal khoma Randall chuan achung te chu akau khom vek bok Olin te thil tum chu a lo ting lo ani poa a hun top achung te bola man chu adu dan ani le lama chuan Olin le Israel po chu rocket kap chuk tur chuan anin ruam man chana mi puitam tak chuan be se na sang tak nen an thlir thuak mai bok chuta le rocket chu an kap chuk ta rocket rolling drone somthum ka chutel ani bok ma se pali te chu an thlok chuak chi ti chuan an tlangala pani dang po chu comet an thlen chuan apuk ngal bok ma se Israel ero chuan ngai that long tur om love ala te ve tlat thum drone som hile pali dang la om chuan comet chu an ver chanta a ma se anin rin ma chuan drone chu apuk ta dur mai control room atanga signal zong po chu abo zota an mission chu a fel chiang hete Israel chuan a chianga toileta kal chun lam chuan control room chu Olin nen chuan an chu asan ta dai top na ni chu alo thling don ngei ni in alang media lam po chun an mission chu a fel ti an lo puang ching ta a mi puite chu mong angin an chi ai zota chen khat chuan an hun chu an chung te bola man ngei tumin in lampan chuan an tlan hlok a randala chung te le chin te ro an hun tom nga kin kim takin an thu thap thung an van kai chotan ani nge yang e tur ta e chuan hlimli tum takin hun an manga chuti lai chun randala phone chu alo ri ral phone an en chuan Olin alo ni ani chuan chan himna borok long ani thule achung ta nena telvea khovel chu san dei turin aron soma maseran dal chuan alo du lo achung ta nena hun tom nga chu athlang ta jok chuta le chu simai khulian tak chuan khovel chu aron su ta dur mai le athuk na in khovel chu achen he le a nuna nei zong po chu an thi ngal vek Israel le Olin te chu na borok long ero chuan khovel achu asan man hlau ani ba ka mi ho sa ton to then khat po chu telve in khovel dang chena tur mun him jok an jong do na ni kum sing hila sang ni aliam nu chuan an borok long chuan khovel ang chi planet dang chu a mu chuak ta anin hibernate na thu potrang rang ta chu borok long atang chuan thlok chuakin khovel thara chuan an tumlu ta a ma se potchen khata ero a khola chen lo na awma wang chuan an tum main apuak ta hloma tum hlotling theida chu tlem te chau an nei dam ka chuak ta te chuan hnim hring an han mole chu an lom hle a ramsa magdangalam tak an mu te chu mu nom an ti hle Olin chun chung ramsa te chu bel chin tumin avapan do a ma se chu ramsa chu na lo hre thiam lo aniang alo se chat mai
anung chungin alo e zo ta veka chung ram samak tak tak te chu local khom zelin Israel la midang ladam ve te po chu an chuatan chuan an ron ma thai zo ta vek mai atop ta